Chi bai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu he Indonaah Hian Mahni Hneh Ngai ti kan ngai thla le do na he thu hilal panen kanin pol na atan kan lo mang le theu don nia korin khomite hne na tirko pola le khathon pani na bung som chang thum thu hi lo ngai thla ila ti sa a omma ila ti sa indowangin kan indo lova lalpana thu malsom ro se amen biali khom puite kan mandona wangin toite te in tunkar chu kan ti chhoto ri mai don nia kami ngai san em cs louis thusoi kot masale lok tiang ti hian thu hlu le ril tak mai soya asoyang chi ina sap tong hian ka han la chuak anga kan thiam dan angin mizo tongin kan letle mayang he kan channel he US atangte Malaysia atangte Australia England ti te Canada ti te khovel ram rang atang po zo na thak u naw te nan lo ngai thak ve thina wangin sap tong he kan mang zo thina ni ti kha min lo hria thiam pui le ula heti hian a soyani we never find out the strength of the evil impulse inside us until we try to fight it in asoya mizo tong chuan keima ni chung lama sual le ana tho te hi ngai mo a kan be ve phot lo hi chuan a chakre uzia hi kan hre thiam phak thin lo ti nani aom zia kha khanin a phok chuak che lo mai theya amai ro chu a hre thiam chuan kan ril ruwa fiang hal tho karing han in chik ma te zu te drugs te e ruk na te sex man sual non fo te meje le sada chenin kadu chuan ka ngei thei kadu chuan ka ban san thei kadu chuan ka ti to lo thei kan ti reng chung hian kan ti zel thina ni ti ro u ti to lo han tum chinila rin ain alo ol ai lo tlang pui thina ni asala kan tan to chuan tal chu har fo ti sa thil te kan han ban san don che hian angong tur kan ngai to a kho har thak don riau te hian kan ria a han ti to lo tur chu ti in rin ai hian ban sana har fo thina then khat chuan re kan tlin le don chung lovin kan ria a kan on sa ruai thina then khat chuan kan tum lo bok thina ni mi holo tur te thin rim na pum pel ram tur te mi poi sei lo tur te thil thalo ti to lo tur te hian ngai to na hi chu kan seng ve hlom reng mai amai ro chu mani in hne le mani in thunun hi kan har sata kan tlin ngang lo thina ni chu a chan a oma kan in thada awang ani fo in thada hi kan tluk chet na bul ani thina in thada nge tak hian om lovani nima sela mi ain thada than laklo to chuan tan han lak thut te hi an tlin lova tho kang le tur hian rin ain akong hi akhir tal zel thina ni bidang rema mitin thopui thiama Mahni mi malring tu nun le rongbol ho na nun kal tluang tur hian polana soyangin ti sain omma ila ti sa indo anga indo lovin tlom na manga Mahni in hne a bidang rem tu ni kan zir zela hi poimo a Mahni kan in hne lo chuan a har sa ni mi hring nuna hian thin ter tek hi om thina mi hring nga hianin kan zia azir hianin kan do theina te po hi in chen lo thina chuta tak chuan Mahni in hne le Mahni in thunun na kan nei lo chuan a har sa thin kan nuna indo na thom hi ngai thak ve fo te hi poimo a ngun taka kan nuna indo na hi ngai thak ve thin turani mi hringa kan ego awang hian midang eng ma lowanga ile mu niam te he ol riau zela entirnan namdang ani to chon kan ai sang le hausa le ro pui jok le mithiam jok te po ni sela namdang ani awang hrimangai nep na te hi ne ol maya re theite chung hian mi hringa ego hi lo har chuanin kan chapo al theya kan indu tok viau zel thin ani ani na taka chuan kan ril ru
put mang le suang to na fel tok lo te hi heng ang chi reng reng a hi a hnok kan ti ngama ril ru put mang thi sel jok nei tura Mahni in en let kan mamo theu ome mi Mahni ai Hneh masak lo chuan tu te emo erle chungtlak du na mangin aril ru ain ti bol lo le fo zel don ani chu ania wangin Mahni hi in Hneh lo ngai tlat ani chu wangin tukina hian he kan ril ruwa Indonaah hian Mahni in Hneh ngai ani ti hi i hre le te ang pola po ama le ama pola kha ain buan thina apoi soi thin le aril ru tina fo thin tu ko ran ho te nge po kha mangai taka a thir zel theina tur chuan ama aril runat na le aril runat na siam tu te le a thin lunga thin rim na te khuat na lo har chok thina kha ben mi zelanga ya ama le ama kha ain buan na se ema ama le ama ain chu ma in nek thina ni ama a Krista tarlana om theinan anuna Krista lia tu pola kha abituma midang nilavin ama le ama ain beya tichuan ama a pola kha a Hneh thar fo thina chu voina hian ke ni point kan zirangai ani he indo na nuna hian midang nilavin Mahni in Hneh ila tichuan kan nun chu tharau thianghlim tan po hian lua kha hi chak om don lutuka a hnip sui to mai dona chutiang anga ti sa in do lova mangai le du sakna tin reng ne na in lainat to na in tong trai sak to na midang nilovin Mahni zela hi kan in dova Mahni zel hi kan in Hneh phot chuan Krista zara pathian ramazau zelang ti hi achiang em ani rong bol ho na a hu ho om na te athila hu ho ka ti na te hian chu adik zia kan riat vek karing cs lawi sana suyang khan ke Mahni chung lama sual le ana tho te hi ngai mo a kan be ve phot lo hi chuanin sual te reu te anga kan ngai te po hi rin ai hen akhir zia kan hre chiang lo fo thin ani chuwang chuan ke Mahni sual le ana tho te kan Hneh zel phot lo chuan midang nuna sual kan Hneh pui tak thei don lo Mahni zel hi Hneh masaka ngai ni ti izir ho le te ang lalpa na thu kan zatan mal som ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian thu cha pui mo em mai thil tak lutuk mai ring tu zong ina kan nei kan thin lunga thleng thin he Indonaah hian Mahni in Hneh masaka ngai ani ti in lalpa Mahni in Hneh harzia le in Hneh atul sizia te kan lo pong chuak le ta he thu cha ngai thatu te zong hi khongai takin nangin he I thu tak mang hian min pol le theula he thu cha mang hian kan Hneh na thu sei leng che min chandam tu kan lalpa Iso Krista mingin kan di le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vek ule